Pasaltha Mukthanga Mukpawnga bung sawmhnihna ziaktu Mafaka Khiangte, Puiliana leh Ngur Awia pawh Thahluani te chhuatah lo la mu zarin Thahluani te unau zawng puan an vawng zui mawlh mawlh bawk. Luhkapui atanga in awm maw tih thawm a rawn ri chu mak tih hmel taka milhin Thasangi zawk chuan a han chhawn var a. Lo lut rawh ti lang lang chunga a puan bu a thawhsan mek lai chuan sum hmun rawn ri thiap thiapin thawk leh khatah Mukthanga a inbin lut ta thut mai. Ngur awi leh Puiliana phe nghal zawkin pakhatin chem pakhatin fei an lo chuh bawk. Thahluani te unau lah an rak tuar leh nghal. Puiliana thin ur lutuk chuan mawl lian tih tuar pah a a chem paih a bawh a rual ta. Puiliana zawngin a sam rawn thlah lut vel mah se a hai rei lo tlat. Nui hawk hawk chunga Mukthanga pawn lo kuah let chatin Thahluani a rawn ding phat a. Puilian tho rawh, i delh nang asin tiin a rawn pawt ta nawk nawk chu Puiliana chuan, He pa hian na a nei tawh lo, tia thawh chhuah pah a Mukthanga chu phih tho nawlhin Mukthanga hawi zang vah mai chu Hluani chuan a chhoh melh ha ha a. I dam vek tawh maw? a han ti he haw a. Mukthanga pawn a tui lo viau nanga ka ngaih khawp mai tiin Ngur Awia la hawi hai deuh biangah an piai sak zauh chu Ngur Awia pawh phu vakin thut hmun an rem fel a, vaibel an pak zui ta talh talh a. Ngur Awia chuan Ti hi chuan kan miten awm hnu chu kan zui thei tawh tihna a ni mai lawm ni a han ti chu Mukthanga chuan tuna zui chuan awmzia a nei chuang lo ang. Rawl ral a rawn che chhuak a ni a, khatianga rawn che chhuak ngam chuan a hnu zawng a thup thiam tawk dawn tih a lang reng. Ni a liam leh nual tawh nen hnuchhui tur kan nei mumal tawh lo tawp ang. Buh seng zawh lamah kan che chhuak law law dawn nia. Naktuk lam te hi chuan a hnuthupna thleng zawng kan bih chhin reng reng ang chu. Pial ral atang kha chuan hmar lam pan khan ka hmu thei rei ruai a, a han ti tel kher erawh an inner khum leh hle tawh a ni. Zanriah bar fel a nih meuh chuan Saiawia nen Zawlbuk lam pan tho thoin Valu pahnihna kawl tlat tawh Saiawia pawn a hum luah zo tak hian aw an nei zui dap dap a. Mukthanga pawh han ding chhuakin lawmthu a han sawi te te a. Tunah zawng ka tha ve ta khawp a nia. Naktuk lamah te hi chuan lo lam pawh ka pan ve peih tawh ang. Ka tana in thatna leh in hahna zawng zawngah khan tia lawmthu sawi te tein min kaptu kha um zuia a hnuchhui kan duh vek tih ka hria. Mahse han ti te tein thil awmzia an sawi chu a dik reng mai a an ti ta sap sap a. Kan zinga a tlaw ber nia inngai pawh hi ni ta ila, kan hnu hma zawng kan thup ngei ang a han ti tel kher chuan a ti harh tlangin an thil thlir dan pawh a ziaawm phah ta hle a ni. Zan lamah zawng dan ngai teh a, Thahluani te runah lawi leh hal hal tawhin Kap khuma nupui neih pawh a hla ta lo tawp mai. Buh seng zawh lam a ni bawk nen, sai chhuah lam kan pan pah mai dawn alawm, kan hnuchhui pahin an ti fel ta then zawk a. A tuk khua a var a, an tum lawk ang ngeiin Mukthanga tenawm taka kaptu hnu chu an thian thumin an chhui zui ta par par a. Mukthanga chu han ding chatin ka rin dan chiah a ni. Heti hian thing zung leh thing zar emaw hi a zawh ngei dawn a, mual tam fe zawng a hnu hi hmuh tur a awm lo tawp ang. Kan chet chhuah hunah zawng lei lam leh thing zar lam atang hian kan chhui ve tawh mai ang chu. A hnu hi a thup famkim thei ngut ang emaw chu le a han ti bal bal a, vaibel te pakin an kir ta zawk a. Buh seng nun dai chho mek tawhin Mukthanga che zia chu Puiliana chuan a chik thin. A hma ai mah khan a harh vangin a chak ta sawt te hian a hria a. Fa lungmeh kha a tha hle a niang. Met ve ilang a tha ang a ti rilru leh vung vung thin. Hetih lai hian lal in lamah pawh an lo inhnial fiam leh laih laih thin a, upa thenkhat ten thang chhuah sa ah sai hi a tel kher ngai lo an lo ti. Thenkhatin an chhiar tel tlat si an lo ti bawk. Pu Saithlira chuan nui deuh var var chung hian, Amah Taia pawn inhnialna a tam mai mai e, sai lak ka hma bak a, Chumi ka lak zet hunah a famkim mai ang a tih kha maw? Thang chhuah hmaa nupui neih a tum der si lo, tiin aw a han chhuah dap dap bawk a. Ni a liam a, buh seng pawh zo fel tawhin kum dang ang bawk a ni. An khua a buh thar tam ber chu Mukthanga te bawk an ni leh ta. Pa ber lah chuan khuang chawi a sawi fo mai nen. Mukthanga te unau za pawn a tha lawm ka pa chapchar awl len lamah khuang chu chawi ta poh ila khuanu malsawm kan dawng bawk alawm le tiin aw an nei zui ta thuai a. Ni hnih an han hahdam leh hnu chuan Mukthanga te pawh che chhuak turin an intintuah zui ta thuai a. Zan lam a lo ni a, an chet chhuah tum dan tha hluani kianga Mukthangan a han sawi chu, A tha, a that chu, ka awm ti nuam lo reng tu a ni. I hnung lam atangin an kah leh mai che hi hlau reng rengin ka awm a. Va ching chhuak mawlh teh u a lo ti hmiah mai. Mukthang atan tak pawh thawk huaina tham a ni tlat. A tuk khua a var a, tuk thuante bar leh te tein Mukthanga te thian thum chu an liam zui leh ta. Lalngur chhuanan an kal hma tuk thuan an bar laiin Taia chapchar hun lama inneih hawi a thain ka hria. Palai kan lo va tir mai dawn asin a han ti chu Ngur Awia chuan, A tha alawm, ka va thi kup em lawng chu maw a ti sam et leh nghal. Nupui neih lam ai mahin muka kaptu khan a ni tuna mi delhtu zawk a ti daih pek a. Ani zawng a nun hian pasal tha nun kawng a zawh hneh rih em a ni. Chak tak maia liam par parin a hmaa an duh tawkna chin an han thleng chu thu muang tawh lem lo hian Puiliana thingah a lawn nghal chat a. A hnuai lamah Muka leh Nguran thing zung rapa chet la zai zai zelin hnu hma thar an zawng pah zar zar zel a. Mual hnih vel an chhui leh hnu chuan han chawl te tein an han bei tha leh chu beidawnna in a hneh loh mihrang val rual ten pasal tha mak kima hnu hma ni awm tak chu an pal chhuak ta chat mai. Heta tang hi chuan lei lamah hlir a hnu a awm tawh ang. Tia phurna thar nen chhui zui leh par parin a hnu erawh an hlauh nasa that that thin hle a ni. Ni a liam dawn lek lek tawh, an hnu zui pa hnu hma an hlauh rei ta vang vang bawk nen a hmel ka hria alawm, hun min la hek nasa tawh mah mah a ni. Tiin Mukthanga chuan ruam lam pan chuan pen pawk pawk chu rualin tui lo luang cham del mai kiangah chuan thut hmun an rem zui ta thuai a. An sarep pai te phawrh thuaiin mei an nun fel a, thingfawm nen buk pawh sual tum lem lo hian an vir zak zak hlawm a. Ngur awia thingfawm chuan Muka, Puilian tih a rawn au dat datin lo kal teh u a han ti chu rang tak hian an han hnaih a, hei hi ka pal chhuak nawlh mai tiin mei chhemna hnu hnah leh eng ilo vela lo khuh bo thlap a han kawh hmuh thuai a. Mukthanga chuan vut vel chu han khawihin an hnim vang vang a, Umm, ka thih deuh fua fua lai bawr vel rim a nam a han ti chu Puiliana inher hmakin Muk dawt bawm a han ti kher chu Ngur awi leh Muk thanga an nui ring dun teh e. Buaina leh harsatna tawk lova zante hmang liamin khawvar hnuaiah hnu an han dap leh chu an hmu har hauh lo. Phur zawka chhui par parin ni khat tal tawp an hnu hmuh leh chu an zui tawh a, a hniak tak hmuh tur erawh a awm leh zauh zauh thin nang a, a chawlhna hnu hma leh eng ilo vel an pal chhuak leh thin chuan an la zui sual lo tih a ti chiang viau mai. Karah zan hnih an riak ta. A tuk khua a var a, han che leh par parin sa nge ruang zawnna zawk ni awm tak mi tam tham tak hnu hma chu an pal chhuak ta nawlh mai. Puiliana chuan, Khaile rim hre thei pa, khang hniak zo zai atang khan kan mi duh pa hniak han thliar hrang nalh teh le, tiin a meng kal rawlh rawlh a. Mukthanga'n nui duh map lo a, hniak tam tak chu han bih velin, Umm, he pa nge hi a ni e. A ke zungpui tin a chhuih kau a ang a han ti leh chu an awih lo thawm an pe na dun teh e. Eng pawh ni se, hei hniak tam lam hi zui phawt mai ang aw. Khawi khua emaw zawng kan pal chhuak chek ang, tiin Ngur Awia chuan hmahruai a rual zui ta thuai a. Tlang chhip zawl an han chuang chhuak chu mawng nghat sap sapin tlang leh ruam hrang hrang pawh a hmuh zau theih hle tawh lehnghal. Ngur Awia han hawi vel chuan, E khai Puilian, saw tlang saw han en ve teh, kan bek lama awm saw, ka tha dar mawi lenna tlang a ni ngei e a han ti chu Mukthanga te pahnih pawh chuan an thlir rang ngang mai. Puiliana leh Mukthanga pawn a nih ngei saw tia han buk khum nghat nghatin chuti a nih chuan kan tum khua hi Ngentiang khua tihna a ni maw a han ti chu Puiliana chuan Ngentiang lo chu khaw dang a awm thei lo lo ti ve thuaiin an phak ang tawk chuan tlang leh ruam te chu kawkin an zir chiang ve nasa mai. Khu lam khu Pherpui khaw lam kha tihna a ni a, Ngentiang tlang nen pawh inhlat lo tak chu a lo nih hi, tia vaibel pak talh talhin an piah tlang sang zet mai chu tin zawnin kal an siam zui leh ta thuai a. Sather hlo eng eng emaw pawh an pal tlan leh zauh thin. A tuamah chuan an tin zui lem lo. Ni a liam tep tawh. An tum tlang chhip an han chuang kai chu an piah tlang lo awm leh chhipah chuan khua a lo inpharh ta ngei e. Chu tlang chhip sang fal nalh atang chuan an han hawi vel a, a kual zawngin kan kal a ni maw? Sawmi kawl kil lama mi saw kan khaw lam a ni tia kawk va va in rei pawh chawl lo chuan khaw lam hawiin kal bul an tan leh ta thuai a. Ni a liam tep tawh kawt chhuah kai hlawlin Ngentiang khua zawng a nih ngei an ring ve tawp. Khaw pangai tak leh pasal tha pawh nei tha khua an nih zawng an lo ral hriat ve ngei e. Vaibel an pak talh talh lai chuan Tlangval pali hi rawn lawr hlawlin pahnih chuan sanghal sumnga bawr hi an rawn zawn deuh nalh nalh a. Mukthanga te lo thu vang mai, silai fung lah kawl vek si an rawn hmuh chu han ding deuh datin a hma hruaitu chuan nui sang hian a rawn hnaih a. E khai, khual pasal tha rual kan thleng dawn a ni maw? tiin a rawn hnaih ta thuai a. A mitmengah a dawih zep lo ti a lang tlat. Puiliana chuan, Nia mawle, hei lah Ngentiang khua ni turah kan han ngai ve ngawt a, thlangam siaiin kan mawng kan lo hung a nih hi maw a han ti ve var a. Chu tlangval chu en mai pawn an rualpui vel zawng a ni ngat mai. Inring sual lo ve, Ngentiang khua zawng kan ni ngei e tih pah a thut hmun han remin, Enge ran ngo zawn lam nge inchhungte tlawh chhuah in tum zawk, tha lam thu ni turah kan ngai ngawt a a han ti chu Ngur Awia chuan, A, a ni deuh ber mai. Kan thiana hi kan khaw nula ten hawi ve mawlh hek lo le. Bum tur kan zawng kual a nih hi maw? Khala in va hlawhtling ve a han ti nghal zat a. Nia, hlawhtling a ni ve mai e. A bengchhet kan tawng fu nih hi. In zawt ta mai ila, khawi khawmi leh sa nge in nih le? tia a han zawt thuphung chu Ngur Awia chuan, A, keini hi sial luh khawtui liak te kan ni e, a han ti chu an hmel hmai a inthlak rang kher mai. Pakhat chuan, Pasal tha Mukthanga i ni em? tiin hmel hlim tak pu hian Mukthanga chu a rawn melh ta chat a. Mukthanga pawn han nuih let sakin, Min koh thin dan chu a ni alawm. Engtia min ring thiam mai nge i nih erawh ka hre lo a han ti let var a. Aw, i mitmengah khan mawle. Buai inpeih at mitmeng pu hek che mawle. Keini lam zawng buaina kan duh lo a nia tiin a han nui hak hak a, Mukthanga pawh nui hawk hawkin. Ka mitmeng hi chu nula ten mawi an ti viau thin asin maw? Khawi nge thlen in lam te dap kan la ngai si a? ti a an han tho chhuak chu. Khaih khaih, helaiah sa kan thutpui tlang tawh a, kan chan ho loh ten le. Ti a zangkhai taka aw chhuahin Kan in lamah in innghat law law dawn nia, unau vek kan nih hi. Kei hi tlang chhuaka ka ni e. Ka naute hi tih pah a han nui deuhin phir pathum an nih hi a han ti chu an nui deuh hak hak hlawm a. Tlang chhuaka te unau chu an dawih zep hauh lo ang tih zawng an chiang tlang khawp mai. A ni aw, tia inzui lut hal halin daideng bera in lo awm lian fe mai chu an pan ding ta nalh nalh a. Salutin reng intarna in mahse thar ru fu si chu Mukthanga te pawn an melh nawn sek lo thei lo. Tlang chhuaka chuan an ngaihtuahna hria ni maw? Ngentiang khua hi kan kaina thlasik tum thumna tur kan hmang dawn chiah a ni. Kan khawhlui lal fapa nen kan inbat fuh lo deuh a, a lu ka la pek a, kan chhung pem ta nih hi ti sam etin hmeichhia vang leh nghal zahthlak ro a nia a han ti zui chu nui sang hlawmin Puiliana chuan a hmeltha tawk viau ang maw a han ti vat a. In hmuanga in hre mai dawn alawm, tiin a aw a han thian zui hrak hrak a. Sum hmunah sa an han keuh ri dap chu inchhung lam atang chuan thawm rawn awm zui thuaiin chhungkaw pa ber leh nu ber ni awm tak hi rawn lawr hlawlhin an hnungah nula ni awm tak pahnih leh tleirawl lam deuh te an rawn lawr zui thuai a. A tu zawk nge? Tia tlang chhuaka an han melh chu Puiliana chuan a hnung zawk saw a rawn ti ta zauh chu tlang chhuaka a nui hawk a. Engtin nge i hriat theih an ti var chu Mukthanga te an nui ri hak a. Hriatna mak tak nei chi a nia lo ti vatin pa ber rawn hnai chu an melh rawn ta thap a. Tlangliana zawk chuan, Ka pa, hei, sial luh pasal tha Mukthanga te ho an nih hi. Kawt chhuah kan intawng teh hlawl a, an sa chak an ti na ve tho mai a han ti chu nui ham ham hlawmin pa ber pawh a rawn hnai thuai a. A tu ber hi nge Mukpawnga chu ka lo ral khat ngaihsan fu che u asin maw tiin a nui sang mai. Mukthanga pawn a hmel tha ber hi ka ni mai e. Pasal tha thisenin a luan tlat chhungkua ah zawng thla a ngam nghal suai suai mai a tih pah a Puiliana leh Ngur Awi chu han melhin an nihna a han sawi zui thuai a. An inlawm zual a reh a, sa te chan zuiin an ri deuh hak hak a reng a. A hmeichhe lam chuan a ruk tak chuan an nel hmel loh ang reng fu a ni. Puiliana a tho thar a, tap lam pana thut hmun a han rem fel ta chu rei a ni lo, hmeichhe nui khek that that thawm leh inchum thawm hian a rawn zui ta thuai a. Ngur Awia chuan hmeichhe zia hi a hre hneh khawp a, a hlei chi ni se lang zawng e, sawn manah a intlak ral ve nual tawh ang a han ti sup a, an khi tha tha hlawm a ni. Rei lo tea zanriah bar tura intintuah zui derin an thu bial ta laih laih a. Chhungkaw pa ber chuan, Pasal tha he lamah daih daih a in rawn lan. Um zui zawng in rawn nei a ni chek ang maw? Kha lah i hliam lah a hil hlim hlawl a nih lah a chiang. I thihpui ve thelh dawn kha maw a han ti rawng chu. A nupui fanau te an tim deuh a ni. Mukthanga pawh chuan, Nia, ka thi deuh nual a ni. Pialral ka fan vel lah, hei, min awihsak duh der lo leh nghal, ti a han nui deuh sak sakin, Min kaptu hmel kha ka hmu hman hram a, a khaw tuamin kan tuam ta mai a ni. Pavun eng lo ve tak, hnar lamah malsawmna a dawng hle a, ka hmuh sual loh chuan a biangah ser a nei ruah bawk a han ti chu Tlang chhuaka te pafa ho an inmelh kual ta. Pa ber lah pasal tha ni bawk. Pu Tlang chuana chuan, Uai i sawi hmang chuan kan mak kima a ni thei mai lo maw? Kan rawn chhuahsan tak khua bel lei khaw pasal tha niin a hlawkna tur a nih phawt chuan mi an hnung lam atanga kah hreh map lo mihring a ni bawk. Ni tam a la liam lo. Kan khua hi a rawn chhun pelh nghe nghe a ni lawm ni? Taia nu an ti zui zat a. Nu ber pawh lo bu nghat nghatin, Ka hmu ngei e, a rawn kai ngei alawm. Kha, Saii, he lamah a ni maw in lo inben bel tak ni? Kan lalten in chin zawng an la zawng reng a nia min ti kher leh nghal a. Min rawn run vak mai hi ka hlau teh a nia a han ti zui duah a. I chhang thui tha e ti hluk tu a pasal chu melh deuh zak zakin engmah a sawi zui ngam tawh lo. Mukthanga chuan a va lawmawm ve. Kan mi duh kan tin zawn chat theih phah dawn a nih chu tih pah a bu nghat nghatin a run zawng an rawn run ngawt ngam chauhin ka ring lo ve. Hei lah pasal fanau inphenna i neih that khawp hi ka pi. Hlauthawng mah ta che ti a Mukthanga chuan han hnem ve ngelin thlengpui an thawhsan ta sap sap a. Chu zan chu lal in pawh kai lem lo leh Zawlbuk pawh pan lem lova tlang chhuak a te inah chuan riak law lawin a tuk khua a var a, buhte den puiin an faisa ah tur an deng a ni ber zawk. Ni a chhuak a, an chawfun lian tawk tak nen an kawhhmuh kawng zawhin an liam zui ta vak vak a. Khaw mipui lam lahin an buh deng te engkim rawn hmu ve vek hek. A tu te tak chu ni maw tiin hriat an chak zek zek hlawm tih a lanna chu Mukthanga te an liam fel awrh tih a, thenawm hnai te tlang chhuaka te inah an rawn lawi ran hlawm danah a lang reng mai. Mukthanga te an chhuak fel ta chu thenawm hnai tlang chhuaka te ina rawn kai ten tute nge an nih an zawt ta chat reng a. Pasal tha Mukthanga te an nih an han hre chiah zawng an chhuak tawh nanga an hlau thar nasa teh e. E khai, e khai, chu lah dinhmun hlauhawm tawpah kan lo ding reng a nih chu le, ti a meng deuh zak zak hlawmin an thenawmte hnen a kang kai zel a. Tuk thuan bar a la hun lo. Lal in pawh Mukthanga ten an vang khua an kai tih leh zan an riak tih chuan a deng fel der tawh. Lalpa ber chuan, E khai aw, Khawi nge tlangkam ngawt zawng a fuh tawk lo thin. Keimah ngei hian ka zuk chian ngat teh ang. Pasal tha inkohna atan chuan a zawhawm bawk si. Tia an ding hluai chu khawnbawl ten an va zui rang nasa tak em. Pu Tlang chuana te pa faza pawn lal leh khawnbawl te chu tha tak mai a lo dawng sawngin Tlang chhuaka chuan, A, Lalpa, kawt chhuah lama kan inhmuh kha kan van neihpui a ni ber e. Tute nge an nih kan hriat khan ka pa thu min chah thin angin kan nel lui ngat a, kan hlau lo lui ta ngawt mai a ni, a lo fuh khawp mai. Tin, an sawi ang em a, misual leh tawrawt zawng an ni hauh lo. An zia a damin an hmelma ni lo tan zawng hlauh tur an awm ka hre lo e. Mi fiamthu duh tak leh ze zau tak pu zawng an ni ngei e. Mukthanga ber lah kha a hnung lam atanga kah niin a awmah a tlang zawk a, silai mu tlangna en khan engtin nge a dam chhuah tih hi chhut tham a ni zawk tiin aw a han nei charh charh a. Lalpa ber chuan Nangni in an rawn deng leh in lo intawng chu a lawmawm hle mai. Chu khawi lam nge an pan tak zel a han ti nghal vat a. A, bel lei pasal tha Makkima an zawng a nih kha. Pasal tha Mukthanga ber khan Amah kaptu hmel kha a hmu hman tlat mai a han ti chu lal leh khawnbawl te chuan, Chhei, chu zawng pasal tha Makkima thih thu kan hriat thuai dawn chu. Min rawn pal hawng leh nih pawhin hlauh tur a awm loh tawp chu a, tiin an thaw huai huai hlawm a. Mukthanga te erawh chak tak maia kal par parin karah zan khat zawng an riak muang lo thei lo. A tuk be hliang mun hun vel zet a ni tawh awm e. Bel lei khaw kawt chhuah ngei chu an kai ta hlawl a. Vai bel pawh pak muang tawh lem lo hian khaw chhung lam an pan tlang nghal pawrh a. Mukthanga rawtna angin lal in kan deng phawt ang. Kan hmel hmai erawh thup rih deuh ila, tiin kal kun deuh tlat chung hian khaw chhung an dai lut ta. An te lo tlang hlawm nen khaw mipui awm ang ang te chuan an lo hmu duh kher mai. Pa leh tlangval te phei chuan an thuam chuhin an zui ru deuh a ni. Chungte chu hmu reng siin an ngai pawimawh lo kher lehnghal. Kar loah Lalmual dai lutin Ngur Awi chuan lawi luh a dil ta loh lo a. Tlangau pa rawn dak hnenah chuan, Sial luh Lal fapa leh a thiante kan ni e, tih pah a Ngur Awia chuan kai ṭen rah a rual zui der a. Sum hmun dai lut pawrin Lal leh khawnbawlte ṭhutna lam chu an hnaih zui der a. Tlangau pa lo phar deuh harh harh chu Mukthanga chuan rum zet mai a melhin, Lo thu mai mai teh, ka chhawk zawk tur che nia, tha zaia dawr in duh lo em ni an ti hrawk mai zawng. Tlangau pa hlau lutuk chu a tawlh hian a tawlh rawk rawk a ni ber e. Bellei Lalpa chuan, E khai, pasal tha teh u, zawi awi deuhin aw. Eng thil nge in duh tak le a han ti dam vei thlup a. Mukthanga chuan a sam han zil that pah hian muang changin lal leh khawnbawl te chu a han melh kual a. Kei hi sial luh pasal tha Mukthanga ka ni e. Inkhua kan rawn kai chhan chu he thil vang hi a ni e. Tiin a awm ser kuk mai an kawk zauh mai zawng. Lal leh khawnbawl te an hawi nasa zak zak teh e. Chutah Lalpa chuan, Pasal tha kan va hawi bo ve maw? Chiang zawkin min han hrilh teh a han ti tawp chu. Mukthanga chuan, Ka hnung lam atanga kah ka ni a, Min kaptu hmel ka hmu hman bawk. Chu pa chu i pasal tha mak kima a ni e. Min kap kha a inchhir khawp ang. Mak kima min kah thu hla ah hian inhriatpui ngei ang maw a han ti tawng chu. Ngur Awia leh Puiliana lah in an silai chu hman mai theih tur hian an lo siam rem hmiah bawk. Chutah zawng Lalpa chuan hlauthawng tak hian a ban a rawn phar a, Ngawi teh, ngawi teh pasal tha, chumi thu hla ah chuan inrawlhna kan neih loh bakah tunah khan i sawi a kan hrechhawm ve chiah zawk a ni. Makkima thil tih a nih tak zet zet chuan Mipa leh mipa chuan in buaina chu in ching fel mai tur lah ni. A khua ang zawnga do cheu erawh kan tum lo. Kan duh lo bawk. Amah hi in lamah a awm leh awm loh kan hre lo tlat mai a. A awm lai te nih phei chuan mipa takin in ching fel mai tur lah ni. Tu lal leh tu in nge ruai ang tih erawh a chhut pawh kan chhut pha tlat lo a ni a han ti chu Mukthanga a bu nghat nghat a, Dawt i sawi lo ve. Ti hian nghak ila tlangau pa kha han tir phawt teh. Kan hming erawh zuk sawi hlek suh ang che. Min hmuh hunah zawng a hmel hmai atangin a chiang mai turah ka ngai e han ti dap dapin pawn lama mite kiangah pawh sawn kan hming sawi hlek suh ang che han ti leh hrawkin tlangau pa pawh lalin a tir nawn hran tawh lo chak zet hian a chhuak ta vawn vawn a. Zanriah bar a la hun lo deuh awm e. Lal in lam hawi chuan pasal tha mak kima nge mai chu chak zet hian a rawn pen chho ta vawk vawk a. A tu phiang sen nge maw min rawn zawng chu ni? tih pah a a chem pawh hum lova rawn liam chho mai a ni a. Lal inah kai pawh dil hran lem lova rawn hnai nghal hmihin Lalpa, in awm maw? a tih rual rual chuan Puiliana'n kawngka chhung lam banga beh thlap chu rualin Mukthanga erawh a la che aih lo. Lalin a chhawn rual rual a, Pasalṭha Makkima pawh rawn dak lut nghalin, Min hmu duh an awm em ni Lalpa? Ka sa ka la chan hman lo leh nghal a han ti nghal tawng chu. Lal chuan, A, hei kan khual te hian an hmu duh che nih hmel a tih laiin Mukthanga chu muang chang hian a inher ta. Ka lu ah tak kah tur che nia. Mi dawihzep ngenmu pakhat vanga fam tur chuan ka lu ah tak kah ka ngai asin tih pah a an ding chhuak ta chu hmuh thiang lo hmu ang mai hian Pasal tha Makkima a meng phawk nasa mai. I thi, i thi lo maw a han ti chhuak hram chu Mukthanga chuan Thlarau chu ka ni lo alawm tiin a han nui hul deuh hak a. Pasal tha Makkima hmel pawh a inthlak ruai ruai mai. I thi dawn tho tho tihna a nih chu ti pah a tawlhhnun a han rual nghal zal zal chu. Nghet zet mai hian Puiliana'n a rawn hrawm bet ta nawk mai le. Fin kherek chhuah tum hauh suh. Khawiah mah i tlan bo dawn lo. Keimah ngei hian thah che kan chak nen Lawmpa kut i ni miau si a ti thum bal bal chunga hneh zet maia a nghawngah kuah chatin a chawi kang ta vaw vaw mai. Mukthanga chuan, Khaile, pawn lamah aw. I khaw tlangvalte khuan thih tel an duh loh chuan an thuam dah hniam vek rawh se tiin Lal leh khawnbawlte chu an melh kual leh te te a, Lalpa chu a rawn ding chhuak rang ngang mai. Pawn lama an innawr chhuah meuh chuan khaw mipuiten Lalmual an lo mawi vek tawh. An pasal tha hnehsawh zeta an rawn nawr chhuak an han hmu chu tlangvalten an thuam an chawi a, nunau ho erawh an tawlh hnung rang nasa. Chutah Lalpa ber chuan a ban han phar vatin, Tlangvalte u, in thuam kha dah hniam rawh u. Ka thu hi ngun takin ngaithla rawh u. Kan khual pasal tha te hi Sial luh pasal tha Mukthanga leh a thiante an ni e. Sial luh do inzuam ṭalh a nih leh in thu. Pasal tha Makkima hi an rawn mal thlur a ni, tiin Makkima chet dan tenawm tak a han sawi ta chu. Valupa Remkima chu rang taka rawn auin, Mi hnung lam atanga kah ching lamah zawng ka tang tawp lovang a rawn ti ta. Chutah zawng tlangval te an tawlh hla sung sung a, an thuam an lek hniam ta. In pasal tha hi that nghal thei zawng ka ni ngei e. Chutiang chuan ka ti lo ang. Tu emaw ber khan a lu lak chem zuk lak sak rawh u. Pasal tha takin a chung nung zawk kan zawng ang chu le, tiin Mukthanga'n aw a chhuah ta loh loh mai. Valupa chuan rang tak hian tlangval pakhat chu tir nghalin a ni lah phur hmel tak hian a tlan liam chak hle leh nghal. Rei a ni lo, tlangval chu Makkima lu lak chem nen ngei a rawn kir leh ta. Kha le, pasal tha ti a Ngur Awia chu rawn pe in Ngur Awia chu a han pen hma sauh a. Kei hi Sial luh Lal fapa Ngur Awia ka ni e. He inbeihna ah hian ka thiana hi a tlu zawk a a tang a nih pawhin kan inrawlh dawn lo. Tenawm taka chet la in awm a nih chuan van vawr zawngin ka silai ka hmet puak ngei ang. Khaile kiang zau deuh ru le tia au zui loh lohin pasal tha Makkima chem chu mual laiah chuan a theh thla ta tap a. Puiliana pawn na zet mai a Makkima tukhumah chuan nam sak vakin tlan chhiatna zawng hlek suh ang che. Ka kap zi nghal awrh che ni mai tih pah a a silai chu siam rem a rual zui zat a. A nghawng vel nuai nuah nuahin pasal tha Makkima chuan a chem a ban ta ṭuih ṭuih a. Mukthanga erawh nui sang a rawn pen chhuakin, Ka hnung lam atangin min kap a, i them tlaw awm hi ka ti. Mi la rawn thlir zui vung vung kher kha i tan a pawi ta a ni. I theihtawp chhuah ang che tia hnaih a rual tan ta. Makkima tan tlanchhiatna hun a awm tawh lo. Mahni lu lak chem ve ve humin an inveh tan ta. Thawk leh khatah Makkima chu rawn dawk zawkin a chem chu tum hnih a han vai de zawk zawk a. A sir lama lo ding hman daih Mukthanga chuan, E khai, i va rang em em ve, Lalcherang pa tiin a lo nuih sawng a. Makkima a sen ṭawn ṭawn mai. A bawhtu-ah bawk a ṭang leh ta. Thir chang leh thir chang inkhak ri sawk sawk karah Makkima chal chu a ri ta fawk mai. A kut vei lama kuk lawlh tu Mukthanga a nui sang a, Ṭang ta che, ka kuk hlum ṭhak tur che nia, naupang inbeihpui ang lek alawm ka nih, tih pah a pen pawkin a chem an vai chhuak ve mai zawng. A rang lutuk chu vai tha leh teh an ti lo chauh a ni. Makkima chem a ri chhawk chhawk a, a biang a ri ta sawk sawk mai. A kut phah vei lama beng a ni nangin ang khat reng a hmang thei a ni bawk nen Makkima luhai chu a pai hian a pai khawt khawt a. Bawh zui duh lova nghak leh ngatin Inthing harh rawh le. Tiin Mukthanga'n a chem a theh sawn ta daih mai. Mipuiten mak an tiin a inrin tawk danah erawh Makkima chu a nau hle tih an hmu thiam thung. Thuam em pawh chawi khum duh lova rawn pantu Pasaltha Mukthanga chu Makkima chuan ṭe tuar chunga rawn bawh phei nghal tawpin A nghawng zawnah an vai chu a lo kun san zauh a, a chem rawn vai kir leh hma chuan a per sawn leh nalh e. Chutiang reng renga inbawh kual tir velin a chhaih kual rei ta nia. Vai thlawn ngat ngat tu leh hriam hum zawk tu Makkima chu a thaw hluam hluam tawh. E khai, i va hah hma ve, ka thlan a chhuak ve tan chauh asin maw? tia nui sang a huitu Mukthanga lam hawia zuang dawrin a chhuk vai leh chu a nak a ri ta thlawp mai. Makkima chem leng lo bum pah a, a naka lo ben sak ngheng tu Mukthanga'n hnaih zui thutin Makkima chem humna lam ban rekah tak chuan a man fuh ta. Chutah le pasaltha pahnihte an inelh ta ngian ngian mai. I thamil tawk tein aw, tih pah a Mukthanga chu han tawlh der velin, A chak e, a chak kher e. Min nawr kal a nia tia au vak vakin thawk leh khatah leiah mu zawtin Makkima men kawk lai chuan a dulah tlawhin an bin ngheng mai a nih kha. Makkima chu a kan hian a kang nawl nawl thei hial a. Mipui lo kiang dual ten an kiansan tual charah tla sawt tawkin amah pawh a au tuar mai leh nghal. A rang taka Mukthangan hnaih zui zatin a chem thlah tawhtu Makkima chu a thut bet lawk a, a awmah a kut khing hnia ben an rual tak tak chu e, a rik hian a ri thlawp thlawp mai a ni. Makkima rawn beih let ve na lah engah mah a ngai der lo. Na zet maia a hnarah leh a mitah an chum sak chiah chu Makkima a ṭe tuar tuar a, a tal ta tawp tawp mai. I thi mai dawn reng reng lo tih pah a a chem thlah tawh chu han chharin Makkima na tuar vial mek chu a hnaih lawk a, a chem an vai thawt mai zawng. Makkima chawn puar lai a ti tha lai ngei chu a per nawlh mai. I vun a nem phian chu a tih pah a thlirin a nui sang mai bawk a. Nang vang hian zan tam thihna ko tlangah dakin ka mu asin. I thih mai hi ka phal teuh lo tia hnaih leh sauhin min that rawh ti a ngen chultu Makkima ban rek tawn tawnah a chem zang lama an khawn sak chu e. A tliak dun chiang khawp ang le. Mukpawnga hi nangni cho mai mai chi le ka hmelma a insiam mai mai loh tur asin tih pah a a chem an vai leh chu Makkima ngal ruh lehlam a ri leh rawp bawk. A tliak chiang khawp ang. A tawk rih viau e tih pa inherin he miten awm thlavang rawn hauh duh in awm em tiin a han au loh loh a, chhanna reng a dawng lo. An pasal tha inlek ve tawk tak, midangte zah pahna pakhat mah nei lo. Natin tuara vial vel chu melh rawn thupin lainatna mitmenga thlirtu zawng an awm ve ngei e. Tumah in awm lo maw tih pa han nui sakin Khaile tiin a hnaih ta. Puiliana rawn hnai ve vatin Ngur awia erawh silai lekin kil tin a lo melh kual thung. Makkimana tuar vial ngawl ngawl chu an dawp tan ta. Thi sawn rawh u, engmah ka hrilh lo ang che u, tia chil per chuai chuai a au Makkima dul vun chu Puiliana chuan a han pawt fan tawk mai a, khelawk tia vel zet tur awm hi an hlep hlawk mai zawng, a ril a tla ta maw tih mai tur a ni. A hliam sen var duai mai atanga thisen a rawn chhuah mek lai chuan Puiliana bawk chuan a nak lam a pawt fan leh tawk a, an hlep leh hlawk mai chu hmeichhe tan en chi ni tawh lo. Sawi miah suh aw tih pah a a zai thlak nak vun chu barh thawih an rual ta chu e. Makkima a mel awr awr mai a ni. A ka an hup sakna an thlah meuh chuan a lo lem daih tawh chu niin. Nak vun ei pa tia nuih vak vakin khawi lai nge kan hleh leh ang aw tia an melh kual ta chu. Ka sawi ang, ka sawi ang. Khawngaih takin duh tawk rawh u. Ka sawi anga min that hram rawh u tiin aw a rawn chhuah ta chul a. Mukthanga te pahnih lah chuan dinchilh hmakin sawi rawh le an han ti tawng chu pasal tha mah ni se a na tawrh mek chu a na bawk a niang. Pherpui lalin ro hlu hmanga a rawih dan vel chu a sawi ta vek a. Mukthanga te ho hmel hmai hmuh a nuam lo kher e. Kan zah ngaihna changin kan nun tak hram hram a, a la duh tawk lo fo a ni maw? A vun ka lip khawp ang, tia Puiliana zawk chu rum ngal ngalin, Nang zawng tikhan i tuar chhuak thei ta ni leh i van nei ni rawh se, tia a kaih za tha tawn tawn chhah sak leh hmakin an hawisan ta hmak a. Chutah han ding leh chatin, He miten awm chhungte hi rawn chhuak teh u a han ti loh loh a. Mipui ngawi thup leh chet la ngam lo ten hnuai lam an bih thup lai chuan thah ve che u kan tum lo, ka luman a lo tel ve te kha ka duh mai a ni. Mukthangan a han ti leh chu Makkima u ni awm tak patling hi a rawn pen chhuak ta. Hawng nal nal la, a rohlu rawn hawn hnuhnun ber kha min rawn pe dawn nia ti zawng mai sawiin Lal in lam bawk an pan leh ngau ngau a. Zupui Mukthangan a thal pawk a, Lal fanu Faisa min han ruhsak ta che maw? Kawng lakah kan ṭam chhe hlauh dang e. Lalpa hei hi ka ngen duh che. Makkima lam ṭang leh a thurualpui Pherpui lamah khan tumah lo zuk tlan lo ula. Makkima pawh a thi a ni thei. Khualah lo va chhuahpui rih suh ang che u. Pherpui lal a lo tlan bo hman a nih zawngin a mawh in lak ngei a ngai ang a han ti charh charh chu an buk khum uluk teh e. Rei a ni lo. Makkima u pawh rohlu fun nen rawn lut zal zalin Puiliana chuan a lo ban sak hmak a. Ngur Awia chuan, Hei te hi aw, chawhmeh dang zawnna hun kan neih tawh lo hmel em mai, tia an chaw chhum sa chu banin Lal fanu te chu a fun tir ta sawk sawk a. Sarep tul khat chu pawt dawk pawrin an inkhung fel der a. I vang khuaah dik taka ro min lo rel sak avangin kan lawm e. I khua hian kan pawi a sawi lo ve. Makkima sa zawng kan chhum lo mai ang e tia nui suk sukin, Taka, Lalpa, khawi lamah hian nge kal ila, sai chhuah kan hnaih theih ber ang tiin an han zawt leh zauh a. Khawnbawl min zawk chuan leikapui lamah chhuahpuiin uluk tak hian a han kawh hmuh a, zawi sup hian, Pasal tha ka lawm e. Ka minin ber leh huat ber. Ka fanu min hneh chhuh tumtu min paih bo sak a ni, tiin a buk khum ta nghut nghut a. Mukthanga te pawh keh hai hlawmin Lal in chu an chhuahsan ta thuai a. Lalmuala mipui ṭi deuh taka lo awm te chu kal pelin Makkima hnuk la chat si lo an bial deuh laih laih chu a melh pawh melh tawh eih lo hian khua chu an chhuahsan ta vawk vawk a. Khawnbawl min kawhhmuh lam hawi a liam par parin lui remchang an pal chhuah hmasak ber hmunah chuan an innghat zui ta thuai a. Hetih lai hian an chhuahsan tak lamah erawh pasal tha Makkima thi thei mai si lo, na tinrengin a bawh chu a u chuan melh vang vangin a thut chilh a. Ring taka auin Makkima lu lak chem ngei chu vaiin Makkima lu leh a taksa chu a hrang zui ta nawlh a, sualin chim awm teh mah se a nau a ni a, a thisen zawmpui ngei na tak tuara rei tak dam tir kha a thei ngang lo a ni. Lalpa pawn rawn melh vung vungin he khaw tan hian vawi tam ke lo pen tawh a, he khaw pasal tha hi a nih angin zahawm taka vui liam a phum tur a ni e. Tin, tiin Mukthanga thuchah chu a sawi zui ta loh loh a. Tuman ka sawi awm tho tho tih rilru pu reng reng an awm lo. Hetianga Mukthanga ten phuba an lak mek lai hian sial luh lam erawh muanga lengin lal in lamah palai te rawn kir leh hun an nghak a ni. Upa Saithlira hoa thawk chhuakin Lal fapa Ngur Awi atan Mual Lianpui Lal fanu an va rim a ni. A hma atang tawh a thu lo dah deuh tawh sa an nih piah lamah Saichhuah Lal fapa zawng hnar an tum lo hrim hrim nge? Sangliana pek chuan a hun tur te kha rel fel thuai rawh u. Phal lo khanglang pawh ni ila min rawn chhuh dawn tho tho. Mi pawng rual ho hmuh leh ka chak tawh nia a ti pek a, a pa te pawn an nuih tawp mai a ni. Saiawi a kal tel chu han hnaih vatin ngati nge midang an rawn lan loh a han ti chu. Aw Kapkhuma nupui neih a hnaih tawh hi. Chu mai bakah tiin Mukthanga thih teuh zia chungchang te phuba la tura an chet chhuah dan vel a han sawi chu Sangliana a za zak mai. Khaw inhnaih te ni si engah lam kal pawh in rawn tlan loh le. Tunah khawnge an awm ang aw? Sangkhumila lo rai khanglang bawk a han ti chu Sangkhumin a lo hre pha si. Keimah chauha rai thei ka nia mi? I thawh rim rah a nih hi a ti ta mai. A pa te lam an muk vei nen Lalnu ho chuan an nui ta thut chu Sangkhumi chuan A pa chu rang taka han melh vatin, Ka pa, i thu lang deuh a nia, a han ti vat chu. Lalpa ber thin ur hmel pawh reh nghal vekin a insiam tha rang lutuk chu Lalnu hoa leikapui lamah tlan chhuakin nui ring ngam tawh si lo hian ram lam hawiin an then ta vak vak a. Inthuruala then tuk an hmang a ni ber e. Karah zan khat bak riah ngai a ni lo nen A tuk an han nawn leh chu lo hal zawh si tul a nat tak tak hma a a hun chu tin zawn fel a ni ta. Kap khuma ai chuan ngur awi a zawng. Zung chal chen velin a tlangval rei deuh dawn a ni. Hlim tak maia khaw lam pan leh vak vak tawhin Lal in an han kai chu an thuhawn ten a zir bawk a, Lal ngur chhuan a rawl a ring tha loh loh teh e. Mo ka nei anga muk pawnga pan khuang a chawi bawk ang. E khai, nupui hi kan neih belh leh tawp mai dawn em mawn le a han ti chu Lalnu phawk a cho chhuak ta. Pakhat pawh min hneh meuh loh hi maw a rawn ti ta zauh mai. Chutah zawng le khawnbawl te an han ṭe nasa khawp a, Lalpa ber lah chuan a Saii leh a han ti nui sung bawk si chu Puiliana pu chhuatah a tal nasa hual hual teh e. Sangziki lah ni se khaw mipui lam ten an hmuh vek tawh a ni nen mo kan nei hmelṭha dawn mang e tiin an phur lawk em em bawk. Mukthanga te ho pawh tluang tak maia kal par par zelin Saichhuah ram chhung pawh an dai lut fel ta. Hetianga hun an hman mek lai hian Zikliana erawh a chang leh a hlim viau thin a, a chang leh ngaihṭha chiah lo hian a awm leh thin. A chhan pawh Mukthanga thih thu reng reng a thang tlat lo chu a ni. Pherpui lal inah khan Engah ka zupui rui khan ka hming dik tak leh kan khua te ka lo sawi chhuah mai le aw. Lo thi lo ta se tih vel ngaihtuahin hlauhthawnna in a man leh zawr zawr thin a. A mangphan tum phei chuan a han harh hlawl hi thlanchhia hian a lo bawh leh vek thin bawk nen. Ka pa hi bia ila ngawi renga pem bo leh mai a ngai a ni, tiin a rilru a siam fel ta nge nge a. Awle, khati zawng kha Mukthanga bung sawmhnihna kan ngaihthlak ho theih chu ni e.